tun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur hi chong China kal tlangin zudor chu leyanita ti Colombia rama Rawngbawlna Chanchin ani Rawngbawlna chuan kaushan phun konga Colombia ma alachak ema nuvalai kumsom thum pangau pale anu chuan kumsom panga chungin kaushan paruk an phun to a Colombia chimlama khopui chep takte siat Bogota khopui miretheite zinga chuan kaushan number sari na phun turin chanpui a in peireng ani ma se andu na hmuna building lei thei tur om tuma an omlo zu in lo ti boy shep to ma se athin lung Christian nen hlan tu Wellington an a chena ina chenom khoveng te pathian thu azir puya changin kaushana chitu chanani an pun chhauzela wangin mundanga anin sonangai pha hial thin tuna chuan cholni tinin mi somnga zet in khom turan neya biak in thar an mamo hle ani Wellington a kaushan lo phun to vei tu Rawngbawlna chu mundanga loyani a in khom na mun tur building panga a en to a ma se adu anga muzawlawa baptisma a chanma a alo tlo to chin zudor chu Wellington a chuan a ko mu a chu zudor chu an kyang hnai mai om ani a an zor lai ani ma se an chiar to hle a Rawngbawlna chuan zudor nei tu chu a mu a kaushan member ten he building hi leyan du a ma se suman nei box si lo ti thu a shila Rawngbawlna chuan sum kan tap chung kum khat milau ngak the angem ti in azota dor nei tu chuan angak theilawa alu alo thin khuma ngai to anon le turin Rawngbawlna chuan angena ma se angai to sak talawa engpo ni se irwa manna chulal pa changani chuan he building hi ichang thawang ti in achanga Rawngbawlna le kaushan member de chu chanpui na dirin pathian ne na an chong chaya suman tuak ngalbok in lei tur zong mi pakhat hian aron ena adu zong takania lei atum ta a kaushan member de chuan chanlo an hlau ru le a lelpa thuang ni zero se ti in an chong chaya leidua in soipa chu building lei tur chuan alo kir le lo chu building chu leilawin alading renga anei tu po chuan a building chu a shal theilo chhan a she thiam lo aman chu ati hniama ati hniam bel zela chuti chungpo chuan leitu tura muzauri lo Rawngbawlna chuan pathian hian he zu dor hi biak in a tan le Rawngbawlna peng danga tan her atumani aringa Rawngbawlna peng danga changin mi ten an nun kho chwa theina tur thil an zir thei anga tin zu in a ti buai te tan po chanpui tu chatak ani theyang Rawngbawlna chuan zu dor nei tu chu awa mule a bungdeu takhian he building hi ishal phallo mo atia mil leitir ngeyang achan chu hei hi khotang tana thil chaturani a tin pathian ro puina turpo ani kum khataral nu chuan kaushan member de chuan andon na manza chu suman khol khom to a kaushan shwai tu pakhat chuan aman soifel turin avatlo a ashal theidon ta ka wangin dor nei tu chu a thohwaya he building hi kalashal theilo achan chu Adventist ten an lei theina turin chongchai me win an dila atia chulkar ni nuwa chuan chu building chu Adventist kaushana ashala aman po an chevela atlukpui building amanan chiar chan ve hu chau ani voina chuan Rawngbawlna chuan biak in tharle Rawngbawlna peng danga man tur building anei the wangin pathiana fakmol mulani he mun hi pathian ne na kan lo deal to a atia pathian in ruam manna anei to chuan tu man an ti danglam theilo he Rawngbawlna Chanchin hian Colombia ram chung nun phungle Rawngbawlna twa zia apau chuaka tun quarter chol ni voisom pathum na tholom chen khathi Colombia rama zule rui thei thila wanga din mun der thonga om no pangtitan Center of Influence pani sakna turani September ni somni pariata tholom tam tak tho in tuma wangin kan lome khati zong kha tun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani